Intermediate zirlai zawng zawng te Pathianni chibai vek ule. Vawinia chuan zirlai 11na Sabbath thu tih kan zir ho dawn a ni. Kan zirlai buina Bible chang chhiar tur a rawn tarlan hi Exodus bung 16 chang 23na thu a ni a, kan chhiar ange. Tin, ani chuan an hnenah, Chu chu alawm, Lalpan naktuk hi chawlh derna ni, Lalpa tana chawlhni thianghlim a ni e, a tih chu. Chuvangin, a awm a awm in duh leh awm u langin, a chhum a chhum in duh leh chhum rawh u. Chumi bang chu a tuk lam atan in dah dawn nia, a ti a. Vawiini kan zirlaiin a min kawhhmuh a tuma chu thuthlung tha zawk tih a ni. Vawiinia kan zirlai thupui Sabbath tih hi Hebrai tawng a ni a, a awmzia chu chawlhna tih emaw chawlh derna tihna mai a ni a, Greek tawng erawh chuan Sabbaton tih a ni thung a, a awmzia erawh chu Sabbath tih nen khan thuhmun reng a ni. Sabbath hi chi khat chauh a awm lova, kan hriat lar leh kan sawi tam bera chu Hapta Sabbath, chawlhkar Sabbath, a hi a ni a, vawiini kan zir tura pawh hi Hapta Sabbath, chawlhkar Sabbath a hi a ni a. Hei lo pawh hi dang tam tak a awm a, kut tiin kan hre lar mah zawk a, amaherawh chu Sabbath tho an ni. Kum thar kut, Tawtawrawt kut kan tih bawk a kha, khang te, bawk te kut kan tih te pawh hi Sabbath vek tho a ni. Kan zirlai bu ina Bible chang chhiar tur a rawn tar lan Exodus bung ruk chang 23, bung 16 chang 23 na thu kha kar tina chawlhna chawlh derna ni Sabbath lo lan tanna hmasa ber a ni a. Israel ten Aigupta bawi atanga an chhuah lai Kanaan ram an panna kawngah Elim leh Sinai inkar Sin thlalera an awm laia serh tura Pathian ina a pek a ni a. Israel ten chhang leh sa an chak avangin Pathianin mana leh vahmim a pe thin a. Mana chu zingah a lo tla thin a, vahmim erawh chu tlai lamah a lo puang thung thin a ni. Chutichuan mana leh vahmim chu nitin an chhar thin a. Hapta khat zawh dawn ni a ni ruk ni ah chuan Pathianin mana chu a let tam takin a tlak tir a, an ni hnih kham khawp an chhar hlawm thin a ni. Chutichuan Mosia hnenah mana ni ruk ni a a tlak tam dan leh an chhar dan te chu roreltute chuan an va hrilh a. Mosia chuan ni ruk ni a a tlak tam tir chhan chu a lo sawi ta a, nachina kan Bible chang chhiar kha a lo ni ta a ni. Heta tang hian a tuk a ni sarih ni chu chawlh derna ni Lalpa tana chawlhni thianghlim a ni tih kha kan lo hre thei ta a ni. He hun atang hian an la hman ngai miah loh Hapta Sabbath-a chu Israel-te chuan an lo serh tan ta a ni. Tin, Sinai tlanga Pathianin Israel-te inenkawlna tur dan sawm Mosia hnena a pek khan he Sabbath thua hi a pe nawn leh bawk a ni. Engvangin nge Pathianin Sabbath hi serh turin Israel te hi a pek kan tih chuan kan zirlai bu hian point ruk a rawn tarlang a, chungte chu pakhatnaah ni ruk chhung rim tak hna an thawk a, chumi an thawhna laka an chawlh hahdam nan chuan a ni. Exodus bung 31 chang 15 na kan chhiar chuan kan hmu thei awm e. Pahnihnaah chuan Pathian pawhin ni ruk chhungin thil a siam zo a, a ni sarih ni ah chuan a chawl a, ni sarih ni chu mal a sawm avangin Genesis bung hnih chang hnih leh chang thum thu kan chhiar chuan kan hmu thei awm e. Pathumnaah chuan Lalpa chu anmahni ti thianghlimtu a ni tih an hriat nan Exodus bung 31 chang 12 palina Aigupta ram atangin Pathianin ama kut chak takin a hruai chhuak a ni tih an hriat reng theih nan Deuteronomy bunga chang 15 na thu. Pangana ah chuan Pathian leh Israel te inkara kum khaw thuthlung chhinchhiahna atan Exodus bung 31 chang 17. Parukna a tawh berna atanah chuan Pathian chu anmahni serh hrangtu a ni tih an hriat reng theih nan Ezekiela bung 20 chang 12 khang point ruk kan chhiar chhuah tak a kha Pathianin a Israel te Sabbath serh tura a pek chhan a te chu a ni a. Israel te nena Hapta Sabbath an serh dan tlangpui, chawlhkar Sabbath an serh dan tlangpui hi point ruk a rawn tar lang leh a, chungte chu inchhiar dawn leh ila a tha awm e. Pakhatnaah chuan eng hna hmah thawh tur a ni lova, an chawl der ang. Exodus bung 16 chang 23, Hna reng reng thawh phal loh tihna a nih chu. Pahnihna, ran te, bawih te, an mikhual te pawhin engmah an thawk tur a ni lo. Exodus bung 20 chang 10, Ran te, an bawih te, an mikhual te, chhiarhlawh te pawh a niang chu, khang ho zawng zawng khan hna an thawk thiang chuang lo tihna a nih chu. Pathumna, An awmna apiangah meichhem phal a ni lo. Ei rawngbawl te, khatiang zawng zawng te kha phal a ni lo va, kan Bible chang chhiar takah pawh kan hmuh kha. A awm a awm duh chuan an awm ang a, a chhum a chhum duh chuan an chhum ang a, an i ruk ni ah khan, an i sarih ni tanah khan an lo inbuatsaih lawk vek tur a ni. Palina, thingfawm loh tur, a hma kan sawi tak, hnathawh loh tur tih nen khan a inang deuh reng awm e, thingfawm pawh kha hnathawh ang tho a ni a, a sawi kawp thei awm e. Numbers mung 15, chang 32 leh chang 35 na inkarah pangana thil phur loh tur, hnathawh loh tur tih nen khan thuhmun deuh tho a la ni. Hei pawh Jeremia bung 17, chang 21, parukna awmna hmun in chhuahsan loh tur. A ni sarih ni ah chuan an chenna in kha chhuahsan phal loh tihna a nih chu. Heng point ruk te hi Pathian ina Israel te Sabbath serh dan tur a peka chu a lo ni ta a ni. Heng a peka te hi Israel te chuan an zawm ngei ngei tur a ni a, khang kan sawi taka te kha an zawm lo a nih chuan Tihhlum ngei ngei tur an ni a, an tihhlum danah pawh lungin an deng hlum thin a ni. Chawlhni hmasa lamah te, a hmasa leh lamah te pawh kan sawi tawh kha. Pathian ina tih tur a pek reng reng chu a mite kha ti turin a duh a, a ti lo te chu Pathian hian a dim vak ngai lo va, a hrem ngei ngei thin a ni. Chutiang bawkin Sabbath sir lo te pawh chu lungin an deng hlum ngei ngei thin a ni. Vawiin kan zirlaiah hi tlemin a thui deuh a, kan lo ngaithla hram hram zel dawn nia, kan zo tep tawh nia. He Sabbath Pathianina Israel hnamte tana a peka hi kan sawi tak angin a famkim lo em em mai a, chawlhni hmasa te hmasa leh lamah te kan zir tak, lawng tuk te, serh tan te khang ho ang tho khan mi a huap zo lo em em mai a. He Sabbath-a pawh hi Israel-a thlahte hnenah chauh serh tura pek a nih avang khan mi zawng zawng huap zo a lo ni lo va. Hnam dang Israel ni ve lote tanah khan serh ve tura thupek a awm loh avang khan Mi zawng zawng kha a huap zo lo va, chu chuan mi dangte tanah khan chhandamna, Pathian nena inzawmna ah kha a awm ve thei lo va. Chumi ni avang chuan khang chawlhni danga kan zir tak te nen khan danglamna a awm lo va, he Sabbath serhtana pawh hi mi zawng zawng huap a nih loh avang khan a famkim lo va, Pathian pawhin tih tawp a duh a, zawlneite hmangin Sabbath tawp tur thute pawh hi a lo puang lawk a. Hosea bung hnih chang sawm pakhatah te, Jeremia ṭah hla bung hnih chang rukah te, Amosa bung riat changa leh changkua kan chhiarah te chuan heng hapta Sabbath te hi Pathianin a tih tawp tur thu heng zawlneihna hmang hian a lo puang lawk a ni. Chutichuan, Israel-te Sabbath leh thuthlung hlui dan hrang hrang kan tih te chu Kraws-ah Lal Isua khenbeh atangin a lo tawp ta a ni. Kolosa bung hnih chang 14 na thu te, Mathaia bung 27 chang 45 na te kan chhiar chuan kan hmu thei awm e. Heti hian Kolosa bung hnih chang 14 na chuan a lo inziak a, Batna lehkha thupeka ziak kan chunga awm min do dal thina chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws a keng betin a la kiang ta a lo ti a, chumi ni avang chuan Khang thuthlung hlui dan zawng zawnga te kha a lo tawp ta a, Lal Isua Kraws a khenbeh a nih khan a lo kiang ta a, thuthlung thar Lal Isua hmangin kan lo nei ta a, thuthlung thar mi zawng zawng huap zo thuthlung tha zawk chu kan lo nei ta a, chu chu tui leh thlarau a piantharna baptisma kan tih a kha lo ni ta a, chumi zawma hmun khawpa awm hmun khata awmkhawma te chu Lal Isua'n ka kohhran ho a tih kha a lo ni ta a ni. Chutichuan, thuthlung thar hunah chuan, chhandamna atanah chuan thuthlung thar tha zawk tui leh thlarau a pianna chu Lal Isua hmangin a lo awm ta a ni. Thuthlung tharah hian Kohhrante tanah hian vawi khat mah Sabbath hi serh tura thupek a awm lo va. Chumi a nih avang chuan thuthlung hlui hunah chauh khan pek a ni a, Lal Isua hmanga tih tawp a lo nih takah chuan thuthlung thara Kohhrante tana serh tura thupek awm lo chu. Thuthlung thar hunah hian Sabbath serh hi a tul tawh lo a ni tih kha vawinia zirlaite chuan hria ila a tha awm e. Tirhkoh Paula pawhin chawlhni thuah tuman sawisel che u suh se, chung chu thil lo thleng tur hlim a ni a, a tak chu Isua ta a nih thu a sawi a Kolosa bung hnih chang 60 atanga chang 70 chuan Israel te Sabbath chu a hluin a ropui hle a, amaherawh chu a tak neitu Lal Isua a lo lan tawh avangin Sabbath-a chu serh a tul tawh lo va, he kan hun hman mekah chuan awmzia a nei tawh lo va, mi zawng zawng huap zo thuthlung thar a rawngbawlna hun a nih tawh avangin khang dan sawm Sinai tlanga pek te, Heng Sabbath thu zawng zawng te hi thuthlung tharah chuan thiam channa a ni tawh lo va, tirhkoh Paula vekin Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theih nan dan tibangtu a ni, Rawmbung sawm changlia a lo tih avangin thuthlung thar hunah chuan Lal Isua rina tui leh thlarau a pian tharna kha chhandamna a lo ni ta zawk a ni. Israel te hapta. Kar khat kan tih hi ni sarih zel a ni a, a ni sarih ni tun ang laiah chuan inrinni kan tih hi ni awm e, Saturday a hi hapta Sabbath a ni a, chu chu Sabbath ho chuan chawlh derna ni chawlhni atana an hman a chu a ni a. Engati nge thuthlung thar kohhran te hian Sabbath serh ve tawh lo mah ila, a ni sarih ni hi inkhawmna ni atana te kan hman ve mai loh kan lo ti mai thei a. Kan sawi tak ang khan thuthlung thar kohhran te chu Sabbath serh tura thupek kan ni ve tawh loh kan tih tawh kha. Chutichuan a ni sarih ni hmasa ber Sunday kan tih a chu Lal Isua thihna hnehah a thaw lehna ni a lo ni a. Chu mai bakah chuan Pentecost ni a kohhran a lo din atang khan Apostol te leh kohhran te chuan he ni Lal Isua thaw lehna ni ah hi ngaihluhin inpawl khawm nan an hmang thin a. Sabbath, Sabbath serh tura thupek anga serh lovin Pathian rawngbawlna atan he ni a ni khat ni Sunday kan tih hi an lo hmang thin a. Pathian rawngbawlna atan te, chhang ei hona atanah te, thawhlawm lak khawmna atanah te he ni a ni a ni khatna hi an lo hmang than ta thin a ni. Tirhkohte thil tih te Korinth thawn khat. Bung 60 chang hnih thu te kan chhiar chuan kan hmu thei awm e. Thuthlung hlui hun anga ni serh tur bik pek kan nih tawh loh avang khan kan duh duh hunah kan hmang thei a, amaherawh chu kan tirhkoh hmasa lam te ina Lal Isua thaw lehna thihna hneha a thaw lehna ni a kha ngai hlu a, a ni khat ni Sunday a an lo hman thin avang khan tun thleng pawh hian Sunday ah kan inkhawmin biakin lamah te kan pan a. A fak hla te kan sa a, inkhawmna hun te hi kan nei chho ta zel a ni tih kha hria ila a tha awm e. Khatih zawng kha vawiinnia kan zir lai thupui a chuh a ni. Kan thuvawna hi Kolosa bung hnih chang 14 na thu a ni a, nachinah ka chhiar tawh kha amaherawhchu kan chhiar nawn leh hrim hrim ang e. Batna lehkha thupeka ziak kan chunga awm min do dal thina chu a thai bo tawh si a. Chu ngei chu Kraws a kheng betin a la kiang ta a, Kolosa bung hnih chang 14 na a ni. Khatih zawng kha vawinia kan zirlai a chu a ni a. Zawhna hi pathum a awm a, kan chhiar nghal ang e. Zawhna pakhatna tanah chuan Eng Sabbath nge vawiinah kan zir tih a ni a, a chhanna chu Hapta Sabbath, Chawlhkar Sabbath tih a ni. Zawhna pahnihna tanah chuan Israel hnam ni lo ten Sabbath hi serh ve tur a ni em tih a ni a, a chhanna chu serh ve tur a ni lo tih a ni. Zawhna pathumna leh a tawp berna tan Thuthlung hlui dan kha engtik atangin nge a tawp tih a ni a, a chhahna chu Kraws-a Isua an khenbeh atangin tih tur a ni. Khatih zawng kha a ni e, ka lawm e, kan zirlaite Lalpan tam takin malsawm vek che u rawh se.